Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan movie hmuhnawm leh pek tak mai My Cousin Rachel tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei leh ang u hmiang. Kum 1930 khan tlangval hausa leh in leh lo ngah zet mai Ambrose chuan a cousin naupang te a nu leh pa tena an thihsan tawh Philip-a chu fa atana lain fapa ang chiahin a enkawl chho va. A thiante leh a laina hnai deuh te phei chuan Philip-a tan chuan nupui te pawh nei ve tawh turin an nawr nasa thin hle a. Mahse Ambrose-a erawhin hmeichhe lam chu uk sak der lovin amah chauhin Philip-a chu a enkawl puitling ta thak a ni. A tlangval hnuin Philip-a chu khawpui lamah lehkha zir turin a awm bo va, mahse lehkha zir lam chu timi vak lovin a kir leh thuai thung a ni. Hetih lai hian Ambrose erawh tar chak tawh lo hlein a hriselna atan doctor te chuan hmun lum nuam deuh zawk a awm tura an tih avangin Florence lama inbeng bel tur chuan a liam zui ta a ni. Philip-a nen erawh lehkha thawn kal tlanga inbe pawp reng thinin Philip-a chu a godfather Nick leh Nick-a fanu Louise te nen chuan an inah an cheng ho zui ta a ni. Tumkhat chu Ambrose-a chuan a lam hla deuh hlek tawh a, A cousin pasal sun tawh Rachel-i nena an inngaihzawn thu chu rawn hrilhin hmeichhe lam a ngaihsak ngai loh em vangin Philip-a pawhin mak a ti ve det mai. Rei vak lo hnuah chuan Ambrose-a leh Rachel-i te chu innei zuiin chu chuan Lewis-i phei chu a ti hlauthawng deuh. A chhan chu an awm mekna in leh lo ram zawng zawng te chu Ambrose-a ta vek an nih avangin nupui a neih takah chuan a nupui chuan anni ho chu ngaithei lovin awmna tur dang an ngaihtuah a ngai ang tih a lo hlau a ni. Philip-a erawhin hmun leh lo ram tam tak a neih thu sawiin a nei tih pawh a inhre tawh lo ang tiin a hlauthawng ve lem lo thung a ni. Chutih laiin Ambrose-a lehkha thawn tharlam hote chuan Philip-a ngaih an ti tha lo ṭan hle. A chhan chu Ambrose chuan a nupui thar Rachel-i chu mi ṭha ni dawna a hriat loh thu te rawn hrilhin, Rachel-i awm loh lai kar te bakin lehkha thawn pawh hi ka ziak ngam tawh lo. Min en thlain min chik reng bawk si a, nang bak hi tumah rin ngam pawh ka nei tawh lo, a ti bawk a ni. Reilote hnuah phei chuan Ambrose-a chu nasa taka damlo zuiin chungte pawh chu a nupui Rachel-i vang vek nia a hriat thu Philip-a chu hrilhin, Min enkawltu doctor pawh hi Rachel-i hian a duh dan anga min enkawl tir turin a tham vek niin ka hria. A chhan chu he doctor pawh hi Rachel-i thian parinhlelh awm zet Enrico-a min kawhhmuh a ni a, a ti a. A thuziak tawp lamah phei chuan Rachel-i laka Chhan chhuak thuai turin Philip-a chu a rawn ngen nasa hle bawk a ni. Hei vang hian Philip-a pawh a rang a rangin Florence-ah chuan a kal ta nghal a. Mahse duh aia thleng tlai hretin Ambrose-a chu a lo thi hman tawh a ni. In lah chu lo ruak vekin bungrua pawh engmah a lo awm tawh lo va. Enrico-a chiah chu lo awmin Philip-a thinrim chuan a pa tluk zeta a tana mihlu Ambrose-a thattu-ah chuan ngaiin a hrawm nghal bawrh bawrh mai. Enrico chuan Ambrose-a chuan a lu-ah bawk lian tak a neih thu hrilhin chu chuan a thluak lam a khawih tel a, chuvang chuan amah kha a aa zo vek tawh a ni tiin thil awmzia chu a lo hrilh a. Tin, a nupui Rachel-i lah chu Ambrose-a an vui tukah chuan a thil neih zawng zawng nen a kal bo nghal daih bawk a ni. Enrico-a chu Rachel-i ukil ni bawkin Rachel-i'n Florence-a Ambrose-a in chu hralh a duh bawk hi a lo ni a. Mahse Philip-a erawhin a thusawi engmah chu awisak duh lovin a unaupa an thahsakna phuba chu a lak ngei tur thu hrilhin a inhrosa nasa hle a ni. Hemi hnu hian Philip-a pawh an khaw lamah chuan kir lehin an pu ber a thih tak avangin Ambrose-a hnuaia thawkte ho pawhin an lo pu thar chei nghal ngawt mai bawk a ni. Philip-a chuan a godfather Nikaka atang chuan kum sawm liam ta a Ambrose-a'n a rokhawmtu tur a tih fel vek tawh chu engmah siam that leh thlak danglam a awm tawh loh thu hrilhin a thaw huai mai. A chhan chu a neih sum it vanga thattu nia a rin. Rachel-i te chuan engmah chan an nei ve dawn hauh lo tihna a ni. Ambrose chuan a thil neih engkim mai chu Philip-a ta tura a lo dah sak vek avangin kum 25 a tlin hunah Philip-a chu tlangval hausa tawn taw a ni der dawn tihna a ni a, a birthday lah chu a la thleng tep tawh zui. Ni rei vak lo hnuah chuan Rachel-i chu England-ah a rawn zin dawn a ni tih hriain a pasal rochan engmah a neih lo vanga khawngaih leh deuh rauh Philip-a chuan a ina thleng tura sawmin a room tur pawh a ruk a Philip-a ngaizawngtu Louis-i chuan phur takin a tifai surh surh mai. Rachel-i rawn thlen ni tur chuan innghahtir ve hrim hrim a duh avangin Philip-a chu sakawr chung chuangin a chhuak daih mai a. A chhiahhlawh te ho hnenah chuan a lo kir hma zanriah siam miah lo turin a chah bawk a ni. Khawthimah haw chauhin Rachel-i pawh chu a lo thleng tawh ngei. Mahse a chauh em avangin zanriah pawh chu a lo kil peih ta chuang lo a ni. Zanriah ei khama hmu tura a tih avangin Philip-a pawhin zanriah ei kham hnu chuan a va hmu ta ngei. Mahse Philip-a beisei loh tak maiin Rachel-i chu nu hmaifang dik leh pian thiam zet mai hi a lo ni a. A lo beisei leh rin lawk ang chu a ni lo nasa hle bawk. A tawngkam a fel faiin a nun a nem hmel em em mai bawk a. Engkim mai chu zei hawi fai vek bawkin a chunga sual thiam deuh lo tum Philip-a pawh chu a ti nui a ti nui ta mai. Rachel-i zun chuan a vawikhat hmuhna atangin Philip-a chu a zem a zo vek a ni ber mai. In khata awm dun rih ta na nana chu hun an hmang dun tam chho tial tial a. Sakawr chung chuang te a chhuak dun thinin an inzui tam thin khawp mai. Philip-a lo ngaizawng ve tu Louis-i mit pawh chu a kham thin hle a ni. Rachel-i pawhin Louis-in a thik tih chu lo hrethiamin Philip-a chu chhaih nan a hmang zui a. Ani lah chuan Louis-i chu a duh loh thu hrilhin, Ka duh daih zawk che alawm an ti fiamthu vel a. Chu veleh Rachel-i chuan thil dang sawi daihin pawisa tuak nana Italian tawng zirna hawn mai te chu thain a hre bawk a ni. Sum a tla cham mek a ni tih hrethiam Philip-a chuan a tuk lamah Nick-a chu hmuhin Rachel-i an ina awm man hlawh pe ve tawh tura tiin chu chu Ambrose-a duh dan pawh kha a nih ka ring a ti a. Philip-a ngaizawngtu Louis-i pawhin Rachel-i chu hek dan phet a lo zawng ve ngar ngar thin. Rachel-i pawhin Philip-a chungah chuan that chhuah thei hlein herbal atanga siam thingpui tui lem lo tak, mahse taksa tana tha si nia an sawi te chu a siam sak thin a. Mahse Philip-a'n hlawh a lo siam sak a ni tih a hriat hnuah erawh chuan lawm lo hlein helai hmunah hian pawisa dil tur che in ka rawn kal lo, min ti tlawm lutuk tiin Philip-a chu a chhuah chhal a. Ani chuan, Chutiang mi i nih loh vang lawm, Ambrose-a ro pawh engmah i chan loh, Chuvangin nun nuam tak pek ve che hi ka tum mai a ni tia chhangin Rachel-i lung chu tih awi an tum viau tak na a, ani erawh a lungawi thei mai mai tawh rih lo thung. Zanriah te pawh chu kil duh loh phah velin Philip-a mang ang chuan a room-ah a va hmu a. Rachel-i pawhin hlawh pek a tumna chu a pawm tawh thu sawiin mahse awmna tur dang ka zawng a, ka chhuak vat ang a lo ti a. Philip-a erawhin A chhuah chu hlau hlein, He hmunah hian Ambrose-a nupui angin i awm ve reng tur a ni, a ti deuh tlat thung a. Rachel-i pawhin a thusawi chu pawm ve ta nge ngein, a ngaihtuah em avanga lawm thusawi nan a muah ta zeuh bawk a ni. Rachel-i chuan Enrico hnen atang chuan lehkha thawn dawng reng thin mah se, Philip-a chuan pe duh lovin a dawhkanah chuan a lo rek bung hmak hmak zel a. Chutih rualin a ni telin Rachel-i felna chuan hneh zelin a laka that chhuah let ve zel pawh chu a chak phah sauh sauh thin a ni. Tlai khat chu Rachel-i leh Philip-a te pawh sakawra leng dun lehin Philip-a chuan Ambrose-a'n amah a rinhlelhna lehkha thawn a thawn thin te chu entirin har ral nghal pah chuan khatih lai kha chuan ka unaupa thattu-ah ngai chein ka ral khat huat thei lutuk che a, Mahse ka ngaih ang hmeichhia chu i lo ni leh miah si lova, a ti vel. Chumi hnu chuan Ambrose-a thuamhnaw leh eng ilo fahran te chu ching fel dunin a then a zar chu a nei lo te hnena donate an tum bawk a ni. Mahse Ambrose-a thil vel chuan Rachel-i lung ti chhe leh rihin Philip-a chuan duat takin a hnem vel a. Heta chin phei hi chu Philip-a chu Rachel-i tawnah chuan luang liam tak zetin Rachel-i surprise nan tiin ramhnuai changin Christmas tree te chu a kit vel a. Mawi taka a chei hnu chuan bank ah kal lehin a nu tle reuh man to ho chu la chhuakin an zinga hlu ber a nu tih loh tuman an la awrh loh pearl tree te chu urlawk zanah chuan Rachel-i awrh tir velin ani pawhin lawmthu hrilh nan a muah leh zan mai. Urlawk zan chu an hnathawk chhawr ho nen hlim tlang taka hmang hovin an zai a, an lam bawk a, nuam an ti tlang hle a ni. Chutih laiin Nika erawh a lawm ve hauh lo. Party a zawh hnu chuan Philip-a chu be hrangin Rachel-i'n a account-a pawisa te chu ram pawn lama a thawn chhuah fai ret tawh thu hrilhin Rachel-i chu a rinhlelh deuh thu a sawi a. Philip-a lah chuan Rachel-i chu ring chhe phal hauh lovin pawisa a nei tlem em atin aniang chu a hlawh pun sak rawh a ti daih mai. Nika vek chuan Rachel-i chu a rin ang hmeichhia a nih a rin loh thu sawiin a pasal hmasa ber thih chhan pawh a ngaihzawng neih vang asin. A pasal chuan hre chhuakin a bialpa nen an insual phah a, chu vangah thi chu a lawm a nih. An khawmi zawng zawng te pawhin he thu hi an hre vek alawm, zanah lah ni se thawm an nei tha thei bawk si, a ti leh a. Philip-a erawhin, Chutiang, mi sawi tih vel mai mai ka ring ve lo, a ti deuh bur bawk si. Nika chuan Rachel-i tana a nu thi a la chhuak te chu a tih loh tawp tur a nih thu a sawi lai chuan Rachel-i chuan an tawng chu rawn hre hmanin a thi awrh lai hlip a Nika pek pah chuan, Ka awrh ve thei hi ka lawm lutuk, mahse chhungkua in in ngei loh phah dawn ai chuan ka dah kir leh mai ange a ti ve ngat. Philip erawh chuan Pearl pawh tiamin engkim chu Rachel-i kuta awm turin a duh tlat tawh si. Hei vang hian Rachel-i chuan Ambrose-a khan ka tan engmah dah a nei ve hleinem tiin a insawi khawngaihthlak awm tan ta. Ambrose-a fa kha ka pai ve ngei a, mahse beisei loh takin ka chhiat ta si a. Khata chang khan Ambrose-a chu a danglam ta vek a ni ber mai. Mi hrang ang mai ni tawhin rinhlelhna mitin min thlir reng a, a chang phei chuan min tihnat chak hmel tak te khan a awm thin a tih hnu phei chuan Philip-a chuan khawngaih tak zetin he hmunah hian i cheng ve reng ang tiin a tawng thlamuan zui a. A tukah chuan bank-ah kal zuiin a kum 25 na birthday huna Ambrose-a ro zawng zawng a kuta lut vek tur atanga a tam zawk chu Rachel-i kuta lut turin engkim chu thlak kual vek a tum ta a ni. Banker pawhin a thil tih tum chu thil serious tak leh hmanhmawhna chi a nih loh thu sawi mah se, Philip erawh chuan a duh anga ti tur chuan a nawr lui tlat mai bawk si a. Hei vang hian banker pawhin Rachel-in pasal a neih leh chuan Ambrose-a ro a khawm te hi Philip-a'n a nei let leh vek ang tiin thu delh kilh a siam sak ta tawp mai ni. A haw lamah Philip chuan Rachel-i tan pangpar mawi tak thliah sakin phur takin a haw zui a. Mahse beisei loh takin Rachel-i tlawh tur a rawn kal Enrico-a chu a hmu ta thut mai. An pahnih lah chu Italian tawnga inkawmin an hlim dun em em mai a, an kut te chu invawn sak sekin chu chuan Philip-a mit a ti kham tak zet bawk. Rachel-i pawhin Philip-a'n Enrico-a chu a thik a ni tih hrethiamin, Ani te chu ka thian tha tak a nia, Sawi tur kan lo ngah deuh alawm mawle, bakah ani te chu rei lo te hnua haw leh mai tur ania tiin Philip-a rilruna te chu a hnem ta vel a. Bank lam pawhin Philip-a duh dan ang tak chuan thil ti fel thei tain chung lehkha pawimawh leh a nu thil vel lam turin Philip-a pawh bank-ah chuan va kal lehin Nick-a chu Philip-a godfather a nih avangin lehkhaah chuan a remtihpuina leh a pawmpuina signature a pek ve tho a ngai a. Thil tih chi a ni lo ti ti mah se, Philip-a duh dan a nih miau si vangin ani pawhin a sign lo thei ta bik lo a ni. A haw lamah Philip-a chuan kawng hlauhawm zet, sakawr tlan thiam hauh lohna kham pangpera mi chu rap sual palin tlema tlemah a tla hlum lo chauh a ni. A tuk chu a birthday a nih avangin Philip-a chuan Rachel-i bulah zan hun hman chu chakin dar 12 a rik rual chiahin Rachel-i tukverh atang chuan a room chhungah lutin Rachel-i hnenah chuan Ambrose-a ro a semsawmna lehkha bakah a nu tlereuh man to ho chu pein Pearl thi chu awrh leh tawh turin a ti bawk a ni. A hmeichhe at chilh chu a nei thei ta a ngai. Philip-a zing tho phei chu a mood on tha vut vut hlein Rachel-i nena picnic-a chhuah hisapin eitur te chu a siam vut vut mai a. Rachel-i ber lah chu khawpuiah a lo kal daih bawk si. Tlumte thlir taka a thlir dauh dauh hnuah chuan Rachel-i pawh chu rawn let ve ta in ani chuan lehkha a thuziak thenkhat te sawi fiah tura Nick-a a hmuh thu te a sawi hnu chuan Philip-a pawhin Rachel-i chu pangpar hmun nuam zet lamah chuan hruaiin a phur surh surh viau mai. Mahse Rachel-i erawhin a rilru a pe ve tawh lo a ni tih chu a lang reng mai. Reilote hnuah phei chuan a inthiar fihlim thiam hle a ni. Philip-a birthday puala zanriah tui hnai tak an kil ho hmain Rachel-i chuan Philip-a chu a herbal thingpui chu intir lehin zanriah an kil ho lai chuan mak tak maiin Philip-a lu chu a rawn na tan ta fek fek mai le. Mahse a sawi tur erawh sawi tlang ta tho thovin Rachel-i nena an inneih dawn thu chu a puang ta. Mahse Rachel-i chuan a pawm ve loh thu sawiin zah hmel takin a tho zui nal nal mai. A hnuah Rachel-i chuan thil awmzia chu hrilhin, Ka chet sualpuina chhan che kha chu ka chunga i thatna avanga lawmthu hrilh let nan chauh che a ni. I lakah feelings engmah ka nei ve lo, a ti ta daih mai le. A thu hriat chuan Philip-a chu ti a zo vekin awm ngaihna reng a hre lo. A rilru nain Rachel-i a ham kual velna lamah phei chuan a nu thi pawh chu a chat zui hmawk mai. A tuk lamah Louis-i chuan Philip-a chu rawn hmuhin a ngaihtuah thu te a hrilh a. Philip-a pawhin Rachel-i vanga a rilru hahna te chu lo hrilh vein hetah chiah hian Louis-i pawhin Rachel-i a rin loh thu chu sawi chhuak tain Tlereuh hlu tak tak tam tak bakah in leh lo ram tam tak a hminga i dah hma zawng kha chuan thiam leh zei takin thatna in a lem thin che a, a hminga thil tam tak i dah hnuah pawh a la hlat hauh lo che. Mahse nupui a neih i tum tih a hriat hnuah erawh a mizia a dan tak daih hi a ti a. Philip-a chuan, Chu chuan awmzia a nei a mi? Kei min nei pawh ni se, ka ta te chu a ta vek tur tho alawm tiin Rachel-i sak hming sel chu a la phal teuh lo mai. Mahse Lewis-i chuan, In inneih te chuan engtin nge ram pawnah pawisa a thawn chhuah theih tawh ang? I bulah a awm chawt a ngai bawk anga, chu chu a duh lo tih a chiang reng alawm, a ti leh ngat mai. Chuta chhapah Rachel-i chuan ama thuin nula pakhat chu a kaihza vengtu ang reng deuha lo ruai hmakin Philip-a'n a duh duh a a rawn tibuai ve sek tur chu ani hian a dal deuh ngeiin a rinawm bawk a ni. Zanah phei chuan Philip-a chu nikhaw hre lova tlu thutin ning hnuah a harh chhuak leh chauh mai. Luna nasa tak neiin a khua a sik bawk a, a mithlain thil mak pui pui a hmu bawk thin a ni. Rachel-i pawhin a nula chhawr thar chu chhuah tir lehin Philip-a enkawl hna chu a thawk deuh tawp a. A herbal thingpui chu a kha tawkin a intir reng thin bawk. Eng emaw chang chuan sakawr hmangin a chhuak bo vang vang thin a. Philip-a'n a kalna a zawh lahin, Eng lek haw le, ka chhuak tep tawh hrim hrim tho alawm tiin a sawi tha duh ngai miah lo a ni. Tlai khat chu Philip-a chuan Ambrose-a lehkhabu vel chu keu kualin lehkhabu pakhat karah chuan Ambrose-a hawrawp ngei hmanga Rachel-i chu mi duham leh sum duh, a sum zawng zawng pawh a hriat lova tih riral sak thintu a nih thu chu a lo inziak kuau mai a. Hei zet hi chu awi lo seng ta bik lovin Philip-a chuan khawpui lama Rachel-i chhuak leh chu zui ru ve tain Enrico nena an inhmu lai leh inchibai nana an inmuah zeuh lai te chu a hmu ve ta a ni. A thinrim leh a thikna chu thup zo ngang lo bawkin zanah chuan Rachel-i chu a chhuah chhal ta. Ani chuan Enrico-a chu England-a zin tura a chah luh a nih thu sawiin, Eng emaw atan a thurawn ka mamawh alawm. Ka hrilh lohna chhan che pawh Enrico hi i mil lo tih ka hriat vang a ni, a ti a. Philip-a thinrim chuan Enrico-a chu tlir bo leh nghal turin ti mah se, Rachel-i chuan hnial ve tlatin, Nun ka nei ve alawm, i duh dan ringawt a nung tur ka ni lo. Chuan i lehkha siamah khan he in pawh hi ka hminga i dah tawh avangin Enrico-a pawh a cheng ve tawh ang, a ti hmak bawk. Philip-a thinrim chuan a tina duh mai dawna a hriat avangin Rachel-i chu fire poker hmanga indang ve nghalin min tihnat i tum vaih chuan chhiahhlawh ho ka au nghal a ni mai a ti a. A hnuah Rachel-i chu lungchhe van kai a tap zuiin A chet tum dan avanga Philip-a inthiam leh lo pawhin tap chungin a kuah leh ang lui a ni. Ni khat chu chhiahhlawh pakhat chuan Ambrose-a coat a ro chun atanga a note hmuh chhuah chu Philip-a hnenah chuan pein, note-ah chuan Rachel-in a herbal thingpuiah chuan tur a telh thin nia a hriat thu inziakin Ambrose-a hawrawp ngei a nih bawk si vangin awi loh ngawt chi a ni leh ta lo. Hetah chiah hian Philip-a pawhin Rachel-i nihna dik tak chu hre chhuak ta inngaiin tih theih erawh a nei vak chuang hauh lo. A chhan chu a hmingin Ambrose-a lak atanga a chhan chu Ambrose-a lak atanga a rokhawm zawng zawng chanve aia tam mah chu Rachel-i hminga a lo dah fel vek tawh vang a ni. Rachel-i chu inchhunga hotu ber anga awm zuiin Philip-a chuan a lo nungchang tha en mai mai ringawt tawh a ni. Mahse a tan bikah siam thin herbal thingpui erawh kha chu a insak duh tawh lo thung a ni. Rachel-i chu hmeichhe tenawm chhungril tui ek leh duhamna avanga engmah tih hreh nei lo anga a ngaih tlat tawh avangin Philip-a chuan sakawr chung chuanga chhuah thawven a tum tih hriain a hma pawha a tlak thelh tawhna. sakawr tlan thiam reng reng lohna kham pang awih bula tlan tir ngei chu tumin sangha lian tak tak hmuh tur an tam thu te chu a hrilh vel a. Tuipui sangha mawi tak tak hmu chak Rachel-i pawh hmanhmawh takin chu hmun lam pan chuan a tlan chhuak ta nghal a ni. A tlan liam fel ta maw tihah Philip leh Louise te chuan Rachel-i thil vel chu hai zui chiamin Rachel-i chu mi tha lo a ni ngei ni tih proof na tur an zawng a ni. Mahse rin loh tak maiin Rachel-i'n Philip-a hminga awm leh tura tlereuh ho bank-a a dah kir leh tak avanga bank lamin lawmthu an rawn hrilhna lehkha thawn te chu an hmu chhuak ta daih mai. Enrico-a'n Philip-a thlahthlam lo tura a chahna lehkha thawn te pawh hmu chhuakin lehkha ah chuan Philip-a hriselna in zia awm lama pan theih nana boruak nuam zawk Italy lama awmpui rih turin Enrico-a chuan a rawn rawn ve a ni. Hetah chiah hian Louis-i pawhin a thil zep chu sawi chhuakin a pa Nick-a'n a chhuina atang chuan Rachel-i nena a rinhlelh dun mek Enrico-a chu gay a nih thu Philip-a chu a hrilh bawk a ni. Chu veleh Philip-a inthiam lo leh pawi ti lutuk chu sakawr hmanga tlan chhuak ve nghalin a tlai hma ngeia Rachel-i chu va chhanhim leh a tum a ni. Mahse tlai mah mah tawhin a plan anga amah ang thova che sual ve ta nge Rachel-i chu kham atang chuan a lo tla hlum fel hman vek tawh. Kum eng emaw zat liam hnuah chuan Philip-a leh Louise-i te chu innei ta daihin fa pawh pahnih lai an nei tawh a. Nimahse Philip-a erawhin Rachel-i kha a la theihnghilh thei chuang lo va. Rachel-i kha hmeichhe fel fai tak a ni nge a cousin Ambrose-a pawhna anga pawn lam tha puak chhungril lam tui ek ru si a ni tih pawh chu amah ber a awm tawh si lo vangin a hre chhuak thei ta bik lo a ni. Awle, eng pawh ni se tun chum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin ni hman nuam, mangtha, mutui leh vek ule.